ama sain si bai le vek u hei tun tum chu Hanover Pennsylvania kan unawin no te adam de uleka kan han shwai chuak ve lo kan ni November ni kwa 2024 ani video tlem kan lo share chu vo in fly to hey Hanover Pennsylvania kan han leng kwal tho mai maya hey he thil hi an statue sang khat sakwa palia siam tonia helai mun hi an downtown ve ang reng dewan yang chu hey helai hianin hey khok dora oman han lut ta vek mai si kanaute leitura vatamon ve hey ani bo buda nuam viawang hey hey hiang zat man tinge nia ato lawm dollar zaman deu tho 2499 helai flip flop to cha moi hlam ve hey hi Clark's shoe outlet ania an phei khokhi ato ang reng khop mai lamana but chu tam hle mai ilei don mi ma pui engzat man mo kha kha dollar zamo pang hi clearance ve deu ani hi engei muam vial heng ho hi chu buda nuam ve ka Clark's chu ni kha tero phei khok dor atangin kan chuaka hei an ko thera hian kan kalaril te lo tram to boka chei turte kan jong kwala restaurant te kan han jong kwala ti hian he khwa hi khuri to takania alian polian lem lo na in anuam ve dim dem khop maya hei November thani to a kumdang ang lo tak main khwala lum dia maya chu wang chuanin pona han vei la te po ala nuam viawa ni sat phi chuanin ala vot lo khop mai ren ai dein nuam kan ti khop mai ke ni po hei exercise thata kan ni boxia la hianin chutui taka omantia hei hi restaurant ania tin bar te po om hal ta hengla ya chuanin restaurant a hian chuanin atlang puin bar om hal vek boka tin hei ke ni po kan voi khat local na nia hei a hol ve hianin han buang hianin artist tam takin thil an thil je an ron tar langa amak khop maya hei mak sarang tak in an pain an wall a hian an pain a hei helai te hi me chelem ania he restaurant do na hi hallway sei takania a hallway zong zong a khanin hei in huang hianin artist in milem an ziaka ke hi art lampang hi ka hretchiang ka hrethiam tiao lowa chu wang chuan hei an thil zia hi amak danglam ve hrim hrima an artist te hi ziak tu te ming hei ming om sarang tak tak ani an zia hi pa zia hi he mi no pang te makhlom mai an thil zia hi tasting man kan bo de he hallway ya lemziak tu te hi an hning le an lemzia chan nge omzia an ziak veka amai ro chu ei tura kal kan ni wangin kan thiar man lem lowa hei an artist te kha an mel an tilang vek boka hei heng te hi apui ren mania arkili sava angve pui mia nge mai hei That's how you're gonna be once you go in there. Tasting room le restroom hata hian
mặc miệng miệng nghe mình thư gì chứ ta hi trả lúc tục nu hi giặc từ nu Alexandra Kupani okay hey tắc hi môi hey khai văn chặt về Have a warm on bed. I'm so low. Hey. Steak and cheese. They're on the there. They need steak and cheese. Quesadilla. Cho tui tak kan eya kan puar em à. Chuan nai ni dak main hei in lampanin kan hong le ta ani I can see a skull like a monkey. You see a skull like a monkey? What in the world? What's that mean? Donkey Oh, there's poop. that thrift store. A donkey poop. ole khati zong kha tu na tan chuan lo ni le mai se kan lom em e thank you so much and God bless.